Blackpink member-ah Jisoo hi an duhsak lo bik em ni? Blackpink member Jisoo chu YG Entertainment ten an enkawl danah Blackpink fans, Blinks, te an lawm lo hle. Blinks lungawi lo thenkhat te chuan YG chu Blackpink member Jisoo an en hrang riau niin an hria a, member dangte angin ngaihsak a hlawh ve lo an ti. Jisoo hi a hmelthain zaithiam hle mah se, vawi tam tak a member puite larna chuan a hliah khuh deuh em mawni aw? Tih theih tur hian thil thleng a lo awm tawh thin a, fans thenkhat te chuan an hla sakah pawh line a nei tlem bik riau an ti a ni. Hei bakah hian Jisoo chu Blackpink music video velah pawh screen time amah bik a lanna hun a nei tlem bik an ti bawk. Member dangte ang lo takin Jisoo hian promotion te pawh a nei tlem bik riau a, tun hnaia an music video an rawn release thar ber Jump ah pawh khan scene pakhatah a member pui dang ten anmahni bika screen time an neih theuh laiin Jisoo erawh hmuh tur a awm ve miah lova, hemi scene bika Jisoo a mala fans ten an hmuh ve chhunna chu a IG post atang chauhin a ni an ti. A tlangpuiin YG hian an rapper te an ngai pawimawh thin a, chuvang chuan lead rapper Lisa chuan an hla sakah pawh line a chang hnem deuh bik thin a, chutiang bawkin Jennie pawh an group main rapper leh vocalist a nih vangin an hla sakah line chang hnem pawl a ni bawk. K-pop group hrim hrimah chuan mimal tin ten position an nei theuh a, hei vang hian Jisoo pawh an group a a position chu lead vocalist leh visual a nih vangin a member pui dangte aiin line a chang tlem deuh bik thin a ni. Chutih rualin Rose chu main vocalist leh lead dancer a nih vangin Jisoo aiin line a chang tam ve leh thung deuh thin a ni. Chutiang te a lo nih takah chuan Jisoo chu an group ah a zai hnem ber dinhmunah a awm loh vang leh main vocalist chanvo ang a neih loh vangin an hla sakah line a chang tlem deuh bik thin a ni. Keimah mimal ngaihdanah chuan Jisoo hi a member pui dangte aia a hniam bikna Ka hre lo va, a hmel thain a aw a mawi danglam ka tia, chik taka ka lo en ve atanga a member pui dangte aia a lansarh loh bik na chhan nia ka hriat chu amah hi idol nia zai ai mah chuan lemchan lamah a changtunu role vel a inhmeh zawk ka tia, a khawi emaw zawk zawk pawh hi ti se a bon em em zel tho a ni. Nangni enge in ngaih ve dan comment section lamah sawi ho leng aw.